Hey hi Bangkok Airport ania Suwana Bumi zo kania International Airport Don Mueang nilo Suwana Bumi Airport zo kani hi foreigner transit tamzok na mun ania mi an tam khop mai hey in line tuan an airport pui berkhania ai hi yan alut chuak le check-in tour anom khat zut mai ni tahen Walram Airline main MAI main po hello omvea tuna flight tour check ang tam khop mai he flight zut mai ni mission he akhaden ang khat mai ni he thui in azawa ni an airport hay departure hi tam em ai ni hian eng hi na kan kal na tur lam kha flight number kha aron in change charger kha kan flight number kha kan zonga nga kan flight number kan mu huna khan gate ako mi kha he ta hian hay C9G chumiza tikha alo in ziak charchara tuna hay number zone hian kan zon na tur gate number a check in na number tur kha alo in ziaka kha kan zonga nga kan pan le wang don ni kan pan le wang Rolex po tam hle ni kan lei phak box si lova kan kalsan le photang ti hian kan check in zo khan kan flight number kan va zonga kan mu nuwa kan va check ina ti chuan check in a khan F1 zan tour anita katan kha chuan ta khen ki F1 kha khi lama aero in alo kalna tur lam kha alo ko ka chuan ti khian F1 lam kha kan pan char don ni aero ina ako na zone khi fei ina ko na zone khi chuan ti hian he an ma ni ram chuak thil durian flavor chitin reng mai a omani ta hian nei du chuan duty free a bazar thai ani zau lutuka hami awal phei zong hi 30 minute ke in 30 minute work ani zau thakop mai hian muntina duty an lo oma hian hei
ang kal na tour ha kan zong kan thiat lo chuan tiang platform atang hian kan zong zel don ni thiat lo pawh ti kha zot zel ula chuan kan thiat tur pakhat chu Thailand hi khwal an chhon thiam em maya an rama tourist le travel ron lut visit holiday ron mang engpo an service a tha em mai ni an rama khwal ron zin lut khwal hi an chhon thiam em maya chu an ramina khwal zin a hip na pakhat em po chu ani an ti ni keipon ka tong nge ya taxi kan chuang po hian min hon sak thlap mai a then phei chu mi an welcome the em mai ni warmly welcome an tiang deuh kha ni ta hian durian an ram ina durian flavor thil chi sang sang an siam chu kan han en ve don ni ta hian Bangkok Airport ania Bangkok Airport Suwana Bumi hi azau em mai ni shelo tan phei chonin bo na tham ani ve a amaro chu kan air ticket number a oma ani chuan engkim kha azon thei ve kani helai mun hi tun ma kum riat liam ta khan helai hmuna hian front camera kan on helai hmun hi helai tak mai hianin helai tak mai hianin kadinga tunma kum riat kum kwa vela ni mai thei ni ta hian kadinga tha ka lo la to ni helai hmun nge ya hian tunma Dubai ka kal khan helai Bangkok Suwana Bumi a hian ka transit a khalai hmuna khanin kadinga tha ka lo la to ni khami ka thlen na hmun ngei mai kha ka va hmule a he kalom khop mai hela hen duty free oma an ram flavor durian flavor an ram lar em mai durian te coconut te flavor kha thil chi sang sang an siam chuaka leitur atam em mai ni tela hian amaro chu atau ve ang reng khop mai airport a thil lai hi chu chan ti hian hei chho na tur lam kha ka check in na tour gate kha ka han zong le charanga chan video ko ron la leng chan hei Bangkok Airport hi chu zau takani zon charger 20-25 minute walk ani ke in minute som hi ve kan kalani chunga hian kan la in hei tunpo hi kan la zong pol chargera alung len thla khop mai hei tunma kumriat chuang kalta kha helai airport a hian kalau transit to a zan khwa in ni leng in Dubai lam flight chuak le tur kha kalau ngak ve to ni helai hmuna hian F 在哪呀？